tuna kan movie thir ho tu hi sanghi som pania ti chu science fiction horror movie Prometheus ti ania kongai takin like le subscribe ka minan me sakula athei page chuan minlo share sak turin ka hangen ngala cheu tui kho thla lian tak chunga chuan starship thlok alo langa chumi bula chuan humanoid alien pakhat lo lang telin burte takte a aken tuiril chu a in ta chu tui chuan reilo te a atak saron fanin atak sapeng sang te chu a in thak danglam ngal zut mai chu chuan a DNA khoi danglamin tui kho thla chuan atla a atak sa chu a zobral ta ani kumsang ni somriat pakwa ania Dr. Elizabeth le Charlie te kai shroi archaeologist team te chuan Scotland rama puk pakhata kumsing thum sanga zeta upa lemziak engemozat an muchuaka kovel mum sanga culture sang te thalak ani ti siain tuemo lozong chuak tura anda ania an ngai kumni alo liam lea Prometheus vanlong thlok lai alo lang android pakhat David chuan cryosleepa ommek crew member te muhil lai chu a endik heng crew te mumang hi muve thein an kal na tu le an thil ti te an taksa soi dan zong te chu alo zir chiang thina vanlong chuan atumram a thlen don to awangin mission director Meredith chu cryosleep atanga ron harin David nena crew member dangte kai tho turin a shil ngal team te chuan briefing an neya Wayland Corporation nei tu Peter Wayland chu screen a tilangin he atusoi an lo ngai thlak ve huna chuan athi dai to tur thu a soi Wayland chuan David chu afapa ang maya angai thule Elizabeth le Charlie chu team leader a ruat ngal bok an briefing an chun zum mek lai chuan civilization thalak lui tak an en hawa chu thalaka chuan man lai mihring masa ten vanlam hoya million te chibai an book lai hi achuang ani hemi nena inmil configuration star system hi hlataka a oma wangin achungchang dik tak hriat thei dan a omlowa chuti lai chuan planet pakhat nunna om theina an muchuak chu planeta kalchu an tumta ani chung million alien an ti te chuan mihringte hi an siam ani an rin awangin engineer tin aming an vuah ani Elizabeth le Charlie te chuan Meredith chu a ruma an vak muwa a omna hi module shan ni in an vanlong alo chiat palpoa inven na tur lifeboat ane ngala a ruma chuan medical pot wang le tau em mai a kol ran bok Meredith chuan an mission chu arin lo thu le million an ti po chu mi pa ngai ve mai an ni arin thu asoi lei an thlen thla khuna po leami engthil ma khoilo turin Elizabeth le Charlie te chu acha he mission lo tin nana company in sum thanem tak a sena wangin a hnena engkim hril masazel turin a hril bok ani hun engemaw chen nuwa vanlong chu planet chunga chuan a thlok ta Charlie chuan thilpa ngai lo ruang am mak tak mai chu mu anei captain yanek chuan an omna atanga lavak lowa an vanlong chu a tum tir ta survey team te chu su thatak in belin chu mun endik turin an che chuak ngal Elizabeth David le Charlie te chu crew member dang Milburn Fifield le Fort tenen chuan an kal hawa pyramid ruang am ang tak lam chu panin Yanek le Meredith te chuan crew te camera atangin an lo thlir ve ran bok a munan va thlen chuan Fifield chuan a chung lam endik na tur props a thon luta flight tek lama chuan pyramid ruang am ang tak chung lam thil chu a thon lut zel pyramid ruang am chung lam boruak chu a thati an hriat nuwa Charlie chuan a helmet chu a phela midang te poin an phel ve bok David chuan banga lemker chu a enfia chu lemziak chu thil hnang hian alo bo khat vek chutia lemzia te a khoi nu chuan chin chiana engemaw hi a ron enga holographic recreation chu ron nungin chu vele million an ti ho kha an lampana lo tlan an mu million tlan te chu zui zelin pakhat chu atluk na mun an va thlen chuan alien ruang chawek to hi an va mu kongka in kharma alu ve man lo wangin
kongka in khar chuan a chilh hlum hi alo ni David an kongkhara thuziak a chiar mek lai chuan Fifield ero chuan lau thong takin vanlung lampan adu thu a soya wangin Milburn chuan apan puita Elizabeth chuan chu alien ruang chu kumsang hi vela upa ni inangai chuta David an kongka an hon chuan chu mi chunga chuan alien lulian takle lemzia che sang sang an muta treu mai Elizabeth le Ford te chuan alien lu chu endikin engma khoilo turin atia chuti lai chuan David an cylindera thil tuiril dum tak mai chu alo enfi ave mek bok Elizabeth chuan puk chung bo ruak chu alien howin an tidang lamti a hria chua chuan an chua san ngal angai ti a hringala alien lu chu chiangzo ka enfi turin an la spaceship atangin yanek chuan thlipui aron tle tur thu soin rang taka vanlung lampan ngal turin acha David chuan cylinder pakhat chu a chua pa in ala chu cylindera thil tuiril lik chu leya om kan hubok vanlung lam an pan mek lai chuan Elizabeth chuan alien chu a thlau pal hlok mai awa char le lai tak chuan thlipui chuan aron nang chingta Charlie chu pui turin kalve bok ma se an pani chuan an tang ta der mai atopa David chuan an pani hian a chan chuak le thei ta hramani Fifield de Milburn te chu vanlong chunga an omlo ti yanek chuan a hra chuaka pyramid ruangam ang tak chunga khan an tang hi aloni in biak po na manga bepop ngalin atuk lama an ron chan chu ngal tu thu ashila Elizabeth le Ford bok chuan alien lu chu an endik lea helmet akhuma wangin David chuan alo pui a helmet an han phel chuan chu alien chu mihring ang tak mel pu hi alo nia nung anga a in hria theina turin khol mangin an tinunga ron meng ve bok ma se a thluak chu ron thang wakin apuak darta ani David chu cryopod bula dingin helmet akhuma engemaw hi soin cryopod chu khoin a activate ta chuti lai chuan Meredith chu localin a aya na sazoka beiturin aron shila chuti lai chuan Elizabeth le Ford te chuan alien chu an lo la enfia chun zamzel chuta mihring DNA ang chia anei veti an hrechuak ta ani David chuan cylinder alak kha hongin achunga chuan alien te thil engemaw hi a oma thil tuiril chu akut tanga da in a aya chiang zokin a enfia anuwa David le Charlie te chu in bia in David chuan hetilai thlenga a local chan chana dong turin engthil nge atiang ti azota Charlie chuan engthil po ti a in huam thuin alo chang David chuan in tur thlin Charlie a pek pa chuan thil tuiril a khoina kut tang chu a in tura chuan a chia chuti mek lain Fifield le Milburn te kha pyramid chunga khan an lo la tang renga alien ruang tam tak an mu yanek chuan an bul hnaya nun na nei thil mu aneya ma se an nu rei lo te a me patang chuan a bole dai kholam chian lo wang ni in angai chuti lai chuan Fifield le Milburn te chuan an om na chu ngai thalo tak chungin an chua san le ta ani quarter lama Elizabeth chuan DNA result chu Charlie amua nunna siam chungchang an soi dun bok Elizabeth chuan fa anei theilo thu te soin khumlam an moi dun ta ani le lama Meredith chuan map chu alo zir chiang ve meka relo te yanek nen an biak nuwa Meredith chuan a quarter lama kal turin ati pyramid chung lam lo lang vela in Fifield le Milburn te chuan rulang tak hi an hmuwa Milburn chuan khoi atum lai chuan chu thil chuan aban avial ta thut mai Fifield chu rang taka zai chum turin ati a zai chum rual chuan athi chu Milburn a helmet a kaya chu chuan a helmet dar thlang chu ati tui a mai chu ati chevek tamai ani chu thil chu Milburn su chunga lutin a shoka chuan a lut zela Charlie lo lang vela in a mai a phi lai chuan amita thil diklo a om ti a muta yanek chuan Milburn le Fifield te abiak theilo wangin Elizabeth le Charlie chu a bevele ngal crew te chu pyramid lama kal le tura anin bot sei lai mekin David ero prop chia
siam thaturin akal thunga Meredith chuan David nena a video feed chu ama chawa a hmuh theih tura thlak turin a hrila a fan kwal na lama cylinder le alien tamzok muin control room awa hmuchuak video chu Meredith hmuh theih lo turin a ti top ta ngal ani David chu control panel a omin humanoid alien te holographic a ena galaxy map muin heng million te kaltum na chu khovela ni ti asheta pot pakhat chunga alien lo mu hil chu a mubok pyramid chunga chuan Charlie chu a omdan adik lo chana cylinder atanga thil tui rel lik le milbana ruang an mubok fort chuan milbana shoka chuan thil engemaw om hi a hmu rual chuan rulang tak kha a shoka tang chuan lo chuakin atleng bo zui ngal crew te chu spaceship lampana an kalain Charlie chu boy zualin atre ta chiam maya Meredith chuan hri engemaw akai nia a hriat awangin spaceship chunga alu ve arem ti talo crew dang member te chu kiang tura a hril hnuwa Charlie chu main a phu lumta ani David chuan Elizabeth chu enfiain arai thule mihring nilo thil dang a paitel thu a hrila eng thil tak nge a pai ti a hril du lo awangin Elizabeth chu achi ai ta hle David chuan a Jackson nuwa Fort chuan cryosleep turin a boy puya ma se Elizabeth hi alo la harawangin David chu a beita thut mai Meredith ruma medical pot lam chu panin apuma thil nung chu khol mangin ala chuaka medical pot chunga chuan thil nung chu a hmu chhia ta ani 5 field camera kha lo nungin midang ta chuan enfia tura pon anwa chua chuan alo la thilo hi alo nia chu vele crew member pakhat chu a that ngal yanek chuan main alo phu hlum vele ta ani chuti mek lain Elizabeth chu David a medical team tele Wayland te omna ruma chuan avaluta Wayland hi spaceship a chuan cryosleepin alo omwe reng ti a hrichuak ta ani Wayland chuan alien te chu mu ve adu thu asoya Elizabeth chuan anthi vek to thu soima se David ero chuan pakhat dam ala om thu alo soi ve bok Wayland le a ho te chu alien mu tumin anin buat saya Elizabeth po kaltuma a in siam lai chuan yanek chuan kalvelo turin angen hlotin tak lawa chuan alien material engmain chulai mun chu achua san lo tur thu atiam ta ani Meredith chuan Wayland chu va muin Wayland hi apa tak alo ni reng mai pyramid lama anwa kal le chuan Elizabeth chuan helmet li chu a him lo thu asoya chuti lai chuan David chuan Charlie shikai kha boruak atanga kai ani lo thu soin cylinder te chu mun shana anom thu asoi bok yanek chuan map chu enfiain pyramid chunga mi chu spaceship ani ti a hrechuak David chuan a team te chu flight te ka hruain thil akal sual tran tir lai khan alien te chu khovel lampan tura anin buat sei mek thu asoi alien ladam om chhun po biak po thei ain rin thu asoi tel bok pot an enfia nuwa alien chu lo harin Elizabeth chuan khovel pan an tum chan le an huat chan chu alo zota Wayland chuan David chu shilfia turinati David chu alien nena in mingen na ang takin kan local ta tin ashila ma se alien chuan David chu aman thuta alu chhuai bungin a the leng dor mai alien chuan team dangte a bei lain Elizabeth ero atlan chia chuti lai chuan Meredith chuan apa Wayland thilai chu David a camera tang chuan alo thlir alien in spaceship ati nun lai chuan David chuan ral khata tangin alo thlir renga Elizabeth chu spaceship Prometheus lampan chuan atlan zela yanik nena chuan spaceship chuan thina apai thule khovel apan tur thu soin dan atul thu ashil bok chuti lain Meredith ero chu asahimnan pot mang chuan alo in sa seng ve boka crew dangte ero chu yane puitura spaceship pa om an thlang ta jok ani Meredith chuana lifeboat module an ka chuan nuwa Prometheus spaceship mang chuan alien te spaceship chu an su cheta ani Elizabeth le Meredith chu spaceship ke them tlakara chuan an tlan chia
van doi thak takin spaceship chuan Meredith chu adel luma Elizabeth ero adam ko chuak thei sra mani a oxygen nei chu minute ni chau dai ani to fangin manmo takin modul lam apana achhunga va thlen chuan engemaw thawm a hrele ta eng thil nge ti a han fin fia chuan apuma tanga athil lak chu akha alo ladam reng mai chuti lai chuan David chuan Elizabeth chu million khan aron pan ti alo shil Elizabeth chuan alien omna room kungka chu a honga humanoid alien le alien chu anin sual Elizabeth chu chuti lai chuan lo in sa sengin alien chuan humanoid alien million chu zampetin aka a non ang tak hi athun Elizabeth chu trapin chuti lai chuan David chuan tranpuina alo ngena spaceship dang a om thu le a khal thiam thu a soibok Elizabeth chu David a lam turin a in khal chuak le ta David chuan a hruai ho thei tur thu soima se Elizabeth ero chuan alien te lo chuana hmuna kal adu thu a soive thunga Mihringte chu engwanga siam nge ti le tha chimi le mai an du chan te hriat adu ani an mani zong tu an lo omta ka tin he planeta kal lo tu le thi na chau a om thu te a soizo nu chuan alien spaceship dang mang chuan he planet hi an chua san ta ani modul lam lo lang le in humanoid alien taksa chu aron cheya chu alien om chu thil engemaw hian ron ton tlangin alien chithar pakhat hi alo chuak lea ti chuan a movie hi atop chhun zom ta ani